clear tu zong te in zawa in chibai levek ule tuntuma hian request oma wangin toy te in password kan Theihnghilh Tawh Hriat le dan chungchang toy te in lo clear ho lokang o Google ne na kan lo thlun zawm to password chi rang kan lenga Google ne na kan lo thlun zawm ani chuan Google Chrome atang hian password kan hriat to lo te Awlsam te hriat dan oma chu toy te in lo clear ho lokang o screen recorder kan kalanga kan clear hawang tihian screen recorder kan kalta a hey Google Chrome oma Google Chrome hian kan hmitanga chuan he lai achung ding lama dot pathum in thai thla khi hela hi kan hmitanga chuan setting anhnuai lama khan setting oma kha kan hmet lenga hela hi chuan kan thai chhawanga Google Password Manager ti hi kan hmetang hela hi Google Password Manager ti ha kan hmetanga chuan hey Google Password le na ka lo thlun zawm ho chu lo lang ta ni Amazon ti te Sibil Digital Lock ti te EPF ti te Facebook Google ti te mo tamani Facebook kha kan hmetta atro inan hmet che kha in screen lock a khan in unlock photanga screen lock pin emo patran emo khan fingerprint emo khan in unlock photang chuan helai kan hmet che nga helai hi lo lang meng password chu o chuan copy kha kan hmetanga indu chuan copy mai don ni o Google hi kan hmetta Google a khan kan hmet che khan helai ka hme don chuan a thim vek don wang hei hi video phone a ka record pa ngai a thana ka record kan hmetange o chuan kan hmet che kha password chu lo lang ta ni mo khu chuan copy kan hmetang indu chuan copy thei ni o chuan back lokang atang en le lokang atang pok dikhan kan hmet zelanga Instagram hi kan en leng Instagram ha kan hmetta a chuan hemi midlem hi kan hmet che kha password helaya dot clear in thai phei ho hi helai ho hi aron lang meng kha hei hi password choni ta ni o tikhan Awlsam ten password kan Theihnghilh Tawh Hriat thei ni o chuan adang ho poi hei tam maya Instagram ha kan hmeta helai hi inan hmetanga helai hi ron langanga chuan indu chuan in copy thei ni o tikhan ni chenami kha chu langa tunami chu lang lo nang mania chuan langang kha o khati zong kha ani ta heng ho zong hi password a in endu chuan in en vek thei ni Google ne lo thlun zawm to zong kha o a bulletin en thalokang dot pathum hi kan hmetanga setting kan hmet lenga chuan Google Password Manager ti kan hmet lenga hela hi chuan password i man to zong kha he along long meng o khang ho zong in lo en mai don ni o ole khati zong kha tun tuma password kan Theihnghilh Tawh Google Chrome atanga hriat le dan a en len dan toy te kan clear ho te chuni ka video hi thain ti ni chuan min lo like sakula min lo share sakula ti chuan ka channel hi in tangkai pui thain ti zong in hlok pui te ani ngai chuan ka channel hi min lo subscribe sak torin thlet to zong te ka sawm che o tu na tan chuan kan du tok a le peka video kan mo turang chi smartphone ne na kai hnoi chi rang siam kan tumanga clear ho kan tum len ton ni o tu na tan chuan kan du tok nga clear to zong te in zawa in mang tha vek ule